Thlirtute July ni sawmpakua sanghnih sawmhnih leh paruk Pathianni chi bai leh vek ule. Awla tun tumah chuan breaking news kan rawn dah ve leh dawn a, hei kan thianpa Zote te Mualthuam North Lunglei District a mite vawiin tlai dar ruk khan Lunglei atangin an rawn chhuak chho va, an khaw lam Mualthuam panin Mausen khawbul an accident palh hlauh mai a ni tih te kan lo hria pawi kan ti hle mai a, hemi chungchang hi Mausena kan thiante kan zu bia kan han zawt chiang a, kan thiante kan biakna kan rawn chhawp chhuak dawn a ni tunah thlir in i lo ngaithla ang u le. Nangmah ho ka kawm mai ang che Pu Taite pawi lo. Kan sawi lawk ange aw. Aw. Pu Taite. Uia. In la buai em? Nga. In la buai viau em? A buai aw kan buai map map pa buai chu. Aw hei chanchin kan lo hria Mualthuam North Lunglei District a kan thianpa Pu Zotea te chhungkua kha inkhaw bul mau sen bulah khanin an accident nih han kan lo hria maw? Aw. Hei an fate sikul kal lo hawn lai khan nia a nupui nu leh pa Zotlanga mite kha an dam tha lo an zuk an an tia maw? Aw. Nizan lamah te pawh khan an meng rei riau mai a, kan lo hriat dan han zan dar hnih thleng an meng an tia. Aw aw aw. Chu chu hei vawiin tlai dar ruk vel khan an rawn chhuak a. Aw. Inkhaw bul an accident ta mai ni khan kan lo hria pawi kan ti hle mai a. Aw. Inkhua atanga tlawng lamah nge Haulung lamah khan an accident. Aw kan khua atanga chhak lam KM hnih vel. Mataia huan kan tih mai chu mi chak lawk chu nia maw? Aw, pawi kan tih pui hle mai a, car in a nia tiraw? Aw. An lum thui em? E, thui khawp mai hei. Hu tah theihai mai a lui kan tia thlangah hian luanga kawr chu a zu thleng a ni. Meter engzat vel nge ni ang i rin dah ni? Meter hian zathum chu tling ang. Car pawh chu a chhe hneh hle dawn tihna a ni maw? A car tak hi mipui ka inhlawh tawngkhawm tam deuh avangin kan zu thleng lo a, kawngah ka inzap chho a, a zawn tur khan maw? A chhe turah chuan kan ngai a lum dan leh hmun awi dan ngaihtuahin maw? Aw, tichuan kan lo hriat dan khanin an nupa leh fate pathum nen khan an nih khan kan lo hria maw? Aw. Engtin nge an hriat chhuah dan? An hriat chhuah dan hi kan Kohhran Baptist ah hian Haulawng Mission hruaitute lo kalin hun kan hmang kha an ni kan inkhawm bang bang haw kha an fanu hi lo vak chhuak chhoin an ni haw nen chuan innangin chutiang chuanin an ni in heti lam an rawn zual ko a chuti hrilh dar a inhria chho chu kan nia maw? Piang chu kan kan fanu hi pakhat hi hliam em em chu nei lo a mahse motor ah khan torch ka zawng a tia ka biak dan chuan chuan torch chu ka hmu a ka vak chhuak chho a ni tia maw chu chu amah kha chi ai ve tho a a mi biak dan tawp ka hriat thei chun chhun chu ni amah chuan. Hei zan dar 12 la ri lo deuh a tichuanin tunah hianin kawngah chuan in la chhuak fel thei em? Aw ka in la chhuak fel thei a, hei kuangah kan dah dawn mek a. Eng nge dinhmun? Aw pakhat hi boral a. An nu ber. Aw nu ber hi. A va pawi ve aw. Chuan aw chutiang chu a pawi kan ti khawp mai hei. Mi khawngaihthlak khawp mai. Aw midang a fate leh an pate chu eng nge an hliam na em? Aw na ve tho ve pakhat hi rawn zual ko tur tih lo hi chu an na ang reng khawp mai maw na chhawkna ten an ziak sawn a chuan an bul hnaiah hei han awm thei meuh pawh ilo mipui kan khat thla hmur mai a buaipuiin tihian kan an buaipui laih laih mek a ni. Na chhawkna te a injection te chu an biak theih nge an conscious in an awm? Chu pawh chu hei a then chu i be hah lo te an tia an meng a men chu a then chu an mai mi chhing a kan be lem lo hrih helai keimah hriat chinah chuan maw? An ngaihtuah. awm em em chu an awm lem lo va hliam dang te chu. Ni e, kan thu hriat hi sai sa nuai chenchilh mahni ila, keimahni ho pawn kan khawngaih nen rilru buai nen hianin a dang hi an hliam dan hi na tak tak chu an ni tho a, an dinhmun kal zel tur hi kan hre thei lo deuh a ni. Hriat thiam a har ri tihna a ni maw? Aw. Tichuan khawi damdawi in lampang nge Haulawng lam nge ni Lunglei lamah te phurh thlak in tum? Engtin nge tunah hian hei uaime te nen rel mek a nia Mausen lamah an phur dawn nge kuangah ka indah fel a hei an zia hi a thlir mek a maw Haulawng lamah hianin chhohpui an tum a mi chu ka ti hei motor hi rawn chho mek a maw mipui hi kan tam e a pawi kan ti tlang khawp mai hei. Umm nia chhiat han tawh vel hianin nia uaime te Khalai in tlawm ngai thin hau lawng uai em mai te mual thum thleng khanin khalai tlang dum kha chu a hria apiang khan rawn kal mai dawn tihna a ni maw? E aw hmeichhia pawh an kal a then kal dan phei chu hei chapal te nen mihring hmun a awi te hi chapal nen te kan chhuk thla lunglum a hlauhawm bawk si lunglum tur te kha then chu ka lo pe ka lo thiar a intihpalh theih a dang te ka awm thei tlat a maw a hmun hma hi. Pathian zarah chu him takin in la chhuak thei a. Aw ni e. Ka lawmawm chu tih rulin nia an chhungkua an khawngaihthlak hle mai a. Khawngaihthlak khawp mai. Thirtu leh ngaithlatute pawn lo tawngtai pui la maw kan awm hmuhna hmun theuh tan Pathian zara dam taka an awm leh theihna tur ka tak a. Chu chu nia, ni e hei kan fapa leng lo haw pawh khan khilai khan accident an awm mah a tia chaw tak khuk ah khan tirah chuan lo khu vak lo va. Mahse hei kan khaw thenawm kan leina hnai hlawm te an lo nia eng helai engmaw mai mai deuh tura kan ngaih ang kha lo ni lo deuh a a pawi tak tak a ni. In la buai ngei ngei si a nia engpawh ni se nia chanchin an hriat ve kha kan han duh a hun chep tak karah inkawmna hun min han siam sak a kan lawm hle mai a a kim chang tak han hriat kha chu sawi ang khanin mipui tam nen a hliam te dinhmun pawh kha hriatthiam kha har khawp mai a. I tan pawh khanin i hun chep tak kan rawn ti buai lawk che a nih chu. E, ni e, i lo ngaihven a, a lawmawm khawp mai. Hei a, min in lo tak a chuan Mizo te tlawm ngaihna hi zan rei lam pawn kan tlawm ngaihna hi a la ti dal lo a ni, vaim te leh nalsang karah pawh thalai nen putar nen an zi hut hut mai a. Mizo nih hi nuam thin e mai tawrh ah chhiat han tawh hian maw a thlamuan thlak thin. Aw chhiat karah Mizo nih chiang leh thin khawp mai hei. Kan inbe thei a lawmawm nia. Chanchin thui tak han sawi tur kha awm thei rih tlat lo mai. Hemi chin hi kan duh tawk phawt mai dawn a nia. Awle awle. I hun chep tak kar a inkawmna hun min siam sak a, ka lawm lutuk e aw. Aw e, a lawmawm lutuk e. Awle. Awle. Puares. Awi. Eh, in in la chhuak fel tawh maw? Aw, hei la chhuak fel tawh e. Eh, Pu Taite ha kan bia nge hliam te dinhmun mihring kan tam khawp mai a, chinchang han hriat chian hi harsa khawp mai a tia. Pu RS a hianin eng emaw chen a hria nga ka tia, kan rawn be ve leh che maw? Aw. Enge i hmuh dan? Aw, pathum hi hei Lunglei lamah An in phur thla a damdawi lamah maw? Aw an na viau em? An aw an kawng te khan a an hmeichhia ho hi maw? Aw an fate ho tihna a ni maw? Aw fate ho aw. Aw an biak thei em? Umm biak theih. Eh. Aw hei tunah hian ka inhruai thlang a a nu hi an ruang ai hall ah Mason hall ah ka inhruai thlang a maw? Aw. An inphur tha dawn mek a hei. Eh pui hle mai a. Nia. Pawi tak a ni hei. Tichuan an pa chu eng nge a dinhmun? An pa pawh hi hei a kawng te a mal te thlan a chumi mai a tunah hrih chuan maw. Aw damdawi in lama han phur ve te chu in tum em? Aw hei an kalsak pui ni pawh. E pui leh zel. Nia. Ve aw. Pathian zarah nia an tha ve leh turah ngai ila Nia aw an tha chho ve leh mai a. Aw in hun a Chhuam lam nen hei a mipui an tam khawp mai aw lang lam nen maw. In hun a chep si a ni hun chep tak karah chanchin kan rawn zawt ve leh zuk che a ni. Awle awle. Aw ka lawm lutuk e aw. Aw awle awle. Awle.